An lo om ngei ani ataka thil ton ka hming chu Emily Carter ani a manlai thil tam em na hmun yok inglena om kani ramhuai le thla ti vel hian kanui antiza in ka oilo hle thina history zirthin kani a thil mu thei ngei le afia na om ngei te cha hi ka ringa ramhuai lam hi chu keima a chuan swang to na mai ni in ka ngai ani kumsang ni sumni pakhat ani a kan khwa ya ka in pakhat Redcliffe in hlui ve to tak kumsa khat zariata sakto lui pakhat bula om chu research project history lama kanei awangin achanchin ka zir chianga he in hi mitam tak chuan asang anti thina ma se ke chuan ko oi lem lo awangin asang thu an soi te chuan kanui atiza hle thin an soi dan chuan he ina hian pen thom te zana an she thina kongka te po ama a in hong ringot zelin me che pakhat thla an hu thin an ti boka ma se ke chuan a soi tu te chu mido he ve taka ka ngaya an sha chian mia lo soya kapu mia thung soi atam tak em awang chuan ka research nei na hmun ani bok nen riak lut ve reng reng te ang ti in ril ru ka siama tlailama chuan ka notebook voice recorder nen chuan lutin a in encall tu Mr. Alan chuan cha bi te min lo pe a minkal san ma chuan Mr. Alan chuan chong ni na a khi chuan riak su o zanreya phei chuan hankal mia lawang che ati a ke chuan ngati mo lo ti in Mr. Alan chuan thom atam thina ati a ka oi lo lutuk awanga lo nui sukin ole kalome kati a minkal san nu chuan in chu are in mani a thil hanzir kwal nan chuan du thu samin tibuai tu an om lo boka nuam ka ti viau mai abang cha tak mai te achua thing an man te chu han en kwalin chin chia ngai deu ni a ka sha te chu ka notebook a chuan ka zia kai zela nuam ti taka ka in zia mal lai chuan in chung chong ni na atang nge chuan pen thom ka sheta a darzat kan ena zanlai dar som pani le minute som panga ani chu pen thom chu muang deuh thom dim taka kal thom ang hi ani a in hluya hian sazu le rannung eng emo thom siam thei an om ve nual thin awangin ka thom shat po hi ka hreswal ni ringin launa engma ka nei lem lawa ma se Mr. Alana khachuan chong ni na kha alo soi sang to angreng si a ti in enfia tur chuan ka kal chho ta thawa ka han thlen chuan karin ange in engma hmu tur a om lem lo engma po ngai tua zui le to lem lo chuan ka subject history a hian ka tui boka he in an saklaya asatu ta thiam zia chu ngai tua in ke en kwal thuaka hetianga hun tho le chimboi tu nei mia lawa research ka nei thei te chu ka hlim ru veng nge a ma se ka be sei lo thil ka tong tlat hallway ya ka kal lai chuan ka hnung lama tang chuan onem zoi saphian Emily ti in mi lo kawa ka ding ngal chot mai makti na chuan mi lo khat ngala a chan chu Mr. Alana chia khan heta hian karyak ti asia a ani la kha ka min ka shil mi asilo zoi muangin min lo ko na lam chu ka hoya chuta hallway top lama chuan me cheding hi ka mu a in thuam dan chu ma lai me chekor fual hak chin ang hi a ha ani a mel chu alungai mel ema a mel po chu mi in ramhuai le tha an soi anga lo om ani lem lawa mishing pa ngai ang thlapani amak lai ber ero akor hak man lifestyle dik tak chu ani ka research lama chuan tuilu tukin ka muswal ni in ka ring phota chuti lai chuan ka phone ka charge full vek si kha battery thithutin phone light mang ka ni bok nen athim ngal maka chu vele me chetap thom om ngalin ka thil ton mek chu thil pa ngai ani lo ani ti ka in shethiam ngala in hnuai lama chuan in dap chopin ka chuk ta ngala ti chuan khowar ka ngak zuita ani atu ka chuan Mr. Alana chu ka thil ton chanchin chu ka shil ve a tunge he me chhia hi ni a ishiat ka ti a ani chuan chu in lo lo to chinte record na hlui to tak mai kumsa khazaria somkwa pani hun lai ami chu min hu in chu me chhia chu Elizabeth ni in zirtir tu ani a an soidanin Elizabeth hi he in chung chong ni na atang hian tla in aborala atlak ma hian tu emo ming alama ma se chu a ming lam chu asia thei talo ani atiboka heta hian launa chuan min ran man le in a chan po ka hming khan min lo kau ngei kha ani a a hming pum kan en chiang la chuan
Elizabeth Emily Moore lo ni in ti chuan he in hi rang takin ka kalsan ta ngala research po ka nei zui ta lo ani heta tang hian ka sha thiam si lo enge motak chu a omani ti pomin mun chen khat te chuan ompui tu le chenchil tu an nei ani ti ka ringa he thil ka ton atang hi chuan heng thil mak le thla ti vel an soi po in kanuin ka oilo sak ringot ngai to lo ani ramhuai kapur edi lo shat puya July ni thum kumsang ni som pasari tho tan zana lung le atanga ka na tho na mun lungsen panin ka baikin ka chuaka khwa anuam lovin ruwa tamvak lovin atla deuh siar renga kong achat vak lo awang le ruwa sur wanga kong anal deuh awangin katlan chak ngam lova kan ina tanga ka chua khan tlailam darnga alarichi alava katlan chak lem lo awangin phai ruang kai ka thlen chuan tlailam daruk le achan ve apel to a khwa po athim chiang to hle a ril acham deuh awangin phai ruang kai a hian thimpui dora in no puarin ka han chol khomwang le dewa ka in ei puar nu chuan muang changin phai ruang kai atang chuan lungsen lampan chuan ka in khal chuak le ta a heti lai hian dar sari ari to a soita kang khan kong he a chele a mun chen khata leimin awangin kong adiak hle boka duang po in atlan chak le thei lovani phai ruang kai le lungsen in kara kholian lem lo tak chhum khum ka thlen meu chuan zandariat aridon hnai to a chhum khuma hian secret te lein ka chol le a ka zuk zo nu chuan ka tlan le ngal maya leimin wanga kong diak laya te chuan kong analu tu ka wangin ka bike ke te chu a in pai le thina ma se lulem lo chuan muang changin ka tlan tlang ve thei shama chhum khuma tanga kilometer ni vela om ruchi plantation ka thlen chuan mi pahni bike in phur hian min lo phara phai ruang kaya ho tur an lo ni a an bike petrol azo awangin liter khat lek le chhon min lo dila ka bike atang chuan liter khat tur omvel chu ka siak chwa saka leitir lovin a pekin ka pe a an lom ve hle in ka sia poisa po min pek lui an tumna a angai lo ka ti ve tlata petrol an tlan kangrat awang chuan ka petrol pek an thun nu po chuan an bike chu anung theilok lova an bike ti nun hum chu ngakin kangai chang de wanga reivak lawa chuan an tinung theita a lom thu min shilwam nu chuan an tlan liamta ani keipo chu ka tlan chuak vele tanghala thuivak lo ka tlan chuan kong thanglama tang chuan papakhat hi alo chuak hlola min lo phar ngala tlem ka tlan pil man deuh awangin a mel chu ka hmu chiang lova kor bal deuh tak le ki kor bul uk thler deuh ship a ha a kelongin a om boka ka tla pel laya ka bike headlight in achun zeu khan a mel chu chiang vak lowin ka hmu a mit khur thuk deuh biangki deuh hlek sampor deuh phingpheng nita in ka sia athim em awang chuan ka hmu chiang thei talwa ka din nu chuan aron chuang ve maya ka hnunga aron chhut pa chuan rang thanga kania ati maya chang talem lo chuan ka tlan pui le maya chutia ka tlan pa chuan enge ati a engwanga hotlai viau nge ani ti zo tuma sirlam hoidewa biak katum chu rim ui thang deuh huam hi ka hnara aron luta kapum lam afan ngal rei mai ka wak lekleka ma se kami phur pa chuan nuam lo ati ka hlo awangin ka in sum shama ngoi renga koithum vel kan tlan hu chuan ka bike chu achak lo tariaw mai scan giara ka tlan po chuan ka bike chu atlan hlei thei tat lo maya kong chu chholutuk ani box si lo ti chuan first gearin ka potta a chu ti chung po chuan ka tlan thei ngora kami phur pa chu cher cheng ani awangin bike ina han tlan zo puilo tur khop ni in ka sha box si lo ka bike chu engine lama achiang lo ani te ka ring ruma ma se kalak thar kar ni empo la tling lo ani box si muang chang chuan first gearin ka tlan ta zela rim ui thang huam la chu azwal tel le ngala water point anti kong chakor tui khwa lian vak lo omna kan tlampel nu deuh waiting set omna lai thlen ma deuh si a chuan ka accelerator cable achat ta mok maya ka bike chain po a sprocket atang a phel ngal boka kong sira chuan dingin ka phone light mang chuan ka bike chu kan en kwal vela a sprocket ha chu alo ner nung hloma pahnih phei chu abal ni mai in ka sia a chain la chu afana saviawanyang adul nuang maya
accelerator cable chu thirzain engtim tin emo kasiama chain po chu sprocketa bad le in kapot marvaka tlan thei sham tumin bike chu katinung le a hetia ka buai chung zong hian kami phur pa chu ngoi rengin kong sira chuan alo ding reng ringota minlo pui ve melo awang chuan ka ngei ril ru hle a vim khur dewin accelerator achat le ang ti hlauri ru deuh chung chuan ka tlan le ta a first gear in muang changin ka tlan zela van nei thak takin tlan thei ngor ngor ma ila accelerator le a chain chu a cheto lem lova lungsen thlen ma zin chuak turte chong traina hmun le PWD complex bank in car kongil deuh laya chuan kami phur pa chuan heta hian kalo chukang minlo shwai dona ati a bike kasiam laya minpui mailo awanga ka ngei deuh hlek awang chuan engtin ma chang lem lovin ka dinga achuk nu chuan ka tlan le ngal daya chutia ka tlan le chu ka bike chu pa ngai deuin a tlan le maya gear that le fote pon zolu tukin ka tlan le theita a makati angreng hle a ngai that lo na po ka nei chuang lova kami phur kha ramhuai ani ang ti po ka ngai tuana a alut lo shim shim tluang takin ka inlua chu ka thleng ve ta a atu ka chuan lungsen khwa tho puite le chen omte ho chu rang thanga an shiat le shiat lo chu zotin kan ron in phur dan te chu ka shil hloma tu man shang thanga ti chu an lo shangai ho lo maya mak an ti hlum hle a ramhuai koron phur ani an ring vek hloma midang pon ramhuai hi an lo mu fawa a then phei chu bike an tlan lain alo potla a kong thlanga te a the thlachin ani ome mi pakhat phei chu bike atanga apo thlak nu a asoi sa zui shep ni in an soibok ka ngai to leta kami phur kha khatita ka rim chha le ka bike achha pha na chan kha ramhuai ani ngei ka ringta ani